Chibai ule tuntrum kan video tan hian beni prasad chanchin kan thanga pahoi zaw lem lo tak kani a internet atengin beni chanchin hi ka mu a hetiang pangai sanom lu tuk hian mizoram po voi ni voi thum lai ron tlo to ti te kan hrele zela a chanchin kalor khom ta a ka bi zaw zela mizo YouTube channel a po mun engamo za ta ti chua alo ni to derani ti te ka mu chuak ta zela tuyom viau Mahse medangin an lo puang zar na sa to a keichon ti velo mo yang ti in ril ru kan siam zet na a kein ka ti chua thin ang taka ti ve dang an lo omlem lova kalo in form khom nual to bok nen ti hian karon khor pum lui vele ta zok ani India ram Bangalore khopuya August ni ruksang khajakwa somsari le panga khan beni hi lo pianga an chung kwa mai ni lo anu telama an thakal zela piang masaber first generation ani awangin apian tiratang rengin achunga Beiseina sang tak an ngata an hlimin an long em ani Mahse anun bultan na chu Beiseang ani ta haulo asthma natna khir tak mai aveya damdoi chak tak cortisone steroid te hial a engaya chu chuan ngong chetak nein ru se rheumatoid arthritis anei pha a achuap chu za asomruk lai a chebok ane ataksa ven himna lam immune system achak lo hle boka heng natna te hian anunna anla tider thong reng ane atira tanga harasat nara thlak tak tak ato te hi anu le pa te chuan naki na a hlotlin na ti hluzual tu le ti ropui tu tura an ngai tlata anaw te ta na enton tlak ni tur le lehkha thiam thei tak ni turin an Beisei tlakbuak ane chutiang Beiseina sam tak noya nun chu benia tan chuan thil harsa tak mai le phurit tak mai alo ne a apa chu National Aerospace Laboratory sa scientist ping thang tak ane a anu po feba radio assistant director ane mathematics le science thiam tir tumin nasa takin an beya Mahse engma aso theilo hei hian an chung kwa zana le beidon na chau athlen zok ane anun chuan omzia neya a hriat lo awangin beni chu alungai ema anung chang a chetel tel boka atopa chuan kong dang om chuangin a hrelova kumsom paruk ani in intihhlum hial atumta ane hetilai hian anunin omzia anei to lova athil ti le akal na tur engma poisak anei lo ane chuwangin anuin thalai te in to khomna youth retreat ta kaltura athlem na po olsam takin apom ve maya khatatang khan anun tharazin kongchu alo in chanta ane achung te timual photu ni thin kha an chung ko chuan vor alo ne ta a Pathian thil ti theina chuan benia nuna danglam na nasatak aron thlenta ane na taka chuan beni prasad hian Pathian atong ane adil lo le azon mi alovin Pathian o a hreta a beni idam chung zongin tangkai lo le chorna omlo ti in an ko thin che a Mahse tu na hian kamamo che a inun ka tidang lam don ani thil siam thara ka chuadon che ani ti in atopa chuan bultan na tharle pian tharna dik tak alo changta hetlangwal bole hliam tur mek nun thak dang lam tur hian chu atok em ani avoi khatnan he ko na ropui tak hi chhanga phur takin apoma 2 point kano em nun bultan na thiang hlim tak chu anei ta ane Pathian in dream thar thil tum thar le chakna thar ape a tichuan beni chu za takina pen chuak ta a lalpa alom na in akhatta ane ama beni ngei na soi hi lo ngai thak chun zom ila music ka zirtana guitar ka zirni masaber khan kan zirtir tu chuan musician ni tlak ka ni lo thu min hrila a chan chu music bit dik taka kut ka ben thiam lo wang le athuk dika ka zai thiam lo wang ani
chuti lai chuan kumsom pangami lek kalani kanu lama tupa masaberle fatir kanina angin thiam thei bik turle kanaute pali mipa pakhatle meichia pathum te tana enton tlang ni tura beise kanei a Mahse mani inrin tok na kanei lo hle a tangkai lo le chhorna omlova piang ni in ka in ngai thin ane mani ka in mu niam na hi kumruk kani atanga in chanto ane a Bangalore kan in sona wangin kanu le paten English medium school atangin Hindi medium school amin sona thok le khata tong thar Hindi mangin subject zong ka zirah ngai ta thut maya high school thengin exam ka fail chara atopa chuan school atangin min hlawhchhuak ta hiala lehkha zir chawsan mi tangkai lo kalo ni ta ani India rama chuan lehkha zira hlawhchham chu nun puma hlawhchham ang hiala ngai anni kumsom pahnih kani in ka hnung zang ruwa fi javelin in min chhun pala kadam chuak kha thil mak tak ani kha accident awang khan infiam na lam kati to pangaya Olympics a India ai hotel katumna kanau panlai suang tu na chu atham ralta ani Vawiin thengin anahi kalatur reng ani chu mai alanilo asthma neisa in kapianga kumni atanga kumsom parukani thengin damdoi diklo ka eya chu chuan ka chuap za somruklai ati chhepmana katak saven himna immune system a chheveka aru se rheumatoid arthritis kanai pha bok ane ka hrisel na le kale khazirna a beiseitur engma kanei to lova kumsom parukani chuan intihhlum mai du na kalonei ta ane kanu ti lom nan chau Christian thalai te kema ka kala ani chon chu tiang in khom puya kal tur chon min ti fo thina kanon ti danglam tu tur hun tha kanei theinan atong trai thin ane anni thum chung cham katuma kanuin poisa min peng mang chuan tlan bo katuma kanun na ti top katuma ne chu wangin ka bungruwa ka peka thil dang tele ka pa camera te karu chuak boka kem ni ni na chuan thu hril tuin kan za akuna tong trai turin min ti a tong trai lam chu ka tuilo hle maya Mahse chuti lai tak chuan isua o ari hriat thei ngei mai hi ka hreta a ka nena chuan beni mi in tangkai lo le chhorna om lo ti in ko thin chema se kei chuan ka du che ani ati a isua o hriat kha ka in beisei lova makkati em bok ane Mahse ka pom mai theilo engtin nge ni theyang englai po hian tangkai lo min ti thin si a ti in ka ngai tu a pek tur che engma ka nei lo laiin engwangin nge min du lehkha zirah ka hlawhchhama nung chang tha ka nei hek lo engma ka ni lo ke ang mi ke chhevek to hne na tang hian enge hmu turin nei ti in Pathian chu ka zota isua chuan enun kha ka du mai ani ka tidang lamang che mi thara ka siamang che ati a chu in thleng na exchange chu athahle in ka ria kanun ke cheto chu ka pe anga anin min siam tha in nun thar min pedon ani Pathian ka ton na chuan intihhlum ka tumna tang chuan min chan him ta ani khati lai khan mithin chetak mai le kudram tak kani a mi soi sak ka hrat le ke matanga ka ho chuan thian te chuan min lo nui sata he benia fel thar hi engchen nge adai don kan enang chu anti a antong kam chuan ka thina khei thin hle ani Mahse Pathian in ka thin rim na thunun turin a khongai na ka chunga alantira zoi in kanon min thak dang lam saka Bible ka chir tanta ani kumsom pasari kani in pastor training turin Bible college a kain ziak luta kadu wang emo ko na ka don wang emo ani lova chu chau chu katana kong om chun ani wang chau ani nikhat chu tu ma du lo gitar hlui cheto tak mai hi ka chara musician ten a hrui chia an paite chu ka char khoma ka sui zoma chu gitara chuan ka vua music lama talent ka nei lo wangin
tu ma in min zir tir du lo chu wangin khot chat ka ena ni tin dar kar sar inzel ka practice trin ane thani nuwa Bible college a talent night a ka perform ve a kan principal chuan talent ilo nei rengani hi ti in min hril ane kumsam ni panga kan in USA New Mexico a ka kala chuta chuan bar le night club te anga Khawvel mun hranga Chanchin thrashil nan engtin nge music ka man theyang ti zir turin kakal ane kumtlen ta nuwa Los Angeles a Global Arts Conference mang turin som kani a hei hi missionary training school buat sai ane a aram somli atangin palai zali kan kal khom ane break laiin cafe a perform turati kani a hun thalo berane a chan chu mi in an ngai ven lo lai tak ani wang ane I thalak kha I hrut na da la I CD kha play top la adang lam na om chuang lawang Mahse cafe zai chu katan thil ropui tak ani tho ru se nele musician ni tlak lo ti a hril hrep to kha kani miawa tu man min chang let lo Mahse a tha theyang turin ka perform thowa a chan chu min hruai tu lalpa nena ka hlan wang ane conference ni nga na chuan thilmak a thlengta main stage a perform turin min ko thut maya Preston hrita hla tribes chu ka gitarin ka tuma Pathian in he hla hi sir turin kar ni malam khan min lo hriat tir to a Mahse ka hniala lalpa hei chu thil thei lovani ka kut trang te hi ente ru se kaneya engtin nge Preston rit ang khan ka play theyang ka ti a Pathian chuan beni itana thil thei lo chu katan chuan a theyani ti in min chang ane chakna le phurna min peturin ka tong traya he hla hi ni som pali chung darkar za somli lai ka practice a guitar hrui me dan tapping hammering pulling off te chu ka zirah ka kut trangte a thi hial ane main stage a ka perform chuan cafe anglo takin mi zong in ngun takin min thira ka perform zo chuan tu emo hian min ron pana beni nakum Greece a Olympic Games a omdona chuta chuan perform idu angem ati a kano panlai dream ataka thlen na turani Pathian in sang ni pali Olympic Games a min hruai don ani infiam mi ang nilovin arti sangin kaphurin kalom takzet ani Pathian nena chuan kungsom paruk mi kani laya intihhlum katum le music school atanga no chua hial khopa hlawhchham na atangin engtin nge Olympics min thlen tir ti hi share kadu takzet thu ka hrila Mahse organizer ten chuta chuan ka testimony ka soi theilo wangti min hrila ka music chau andu ane Mahse ke chuan ka story tel lo chuan ka music hi arua kani ti ka hria ti chuan Khawvel in ala hu ngai lo guitar design turin Pathian ka dil ta a chu chuan infiam mi temit ala ka min ron pana zona min zo ka Beisei ane chu rem changa la in ka testimony ka hril thei don ane Los Angeles a chuan isuan mini drums leidu na ril ru min putira Chanchin bu phek chunga guitar lem ka ziaka achunga kuwa hall patni ka siama India rama ka kirle chuan tulsi guitar sa ka kala ka siam tirta a achunga hian mini drums khung tel ro u ka ti a chutiang chuan ka guitar thar chu Khawvela a masaberatan guitar chunga drums om alone ta ani Olympics a South Africa athletes te lolom na in khoma ka playa chumi nu ni som chungin cultural stage hrang ka play bok ane airport bula salien kane a thona tumlai le hlawhchhuak lai te chu lungleng takin ka thlir thin aram hla le moi tak taka zin ve turin du thu ka samna sa hle thin ane kumsang khazakwa somko le pariat khan pol pakhat regional conference mang turin Sri Lanka a kakala chu ka dream ataka athlenna masaber ane Pathian khongai na in athonin ticket ka donga poisa ka nei lo Mahse ka zin theya ka music le ka testimony mangin
midang te tan mal som na kani thei pha ani Pathian nena ka tong traya lalpa ram pakhata min shuaya kalome khongain kumtin ram pakhat zela tal min hrui theiangem ti in chumin nuwa chuan England USA Holland Nepal le Tibet te tlo theina hun rem chang ka nei le ta zela ka tong trai na Pathian in min chang ani ti ka ria Mahse kala Beiseina sangam chuang lo a chan chu thil thei lo ni a ka ngai tlat ani Mahse kum sang ni pahnih khan Olympics a ka perform ma kum ni a ka tong trai na ka thak ta a ole lalpa keima dream nei hi tok to e kanuna tan hian enge I dream ve thung le ti in ka zota a o ka hreta beni sang ni som ma nge in ram zong zong hi itlo chuak vek turani ti hi kum sang ni pathum khan avoi khatnan Singapore katlo a ka thian te chon ko ran pakhata performa ka testimony te soi turin min soma Singapore musician hlun Clement Chow chuan beni Orchid Festival loom tura hian story le music iron ser du angem ti in min zota chumi huna chuan Singapore President SR Nathan chu khualian tur ane atlang puin mi pui van tlang hian President hi kan mumai theilova barricade le protocol te atam ema wangin ke phei chu minaran mai kani a tu mar hiat lo kala ni zui Singapore President nen thla kan lak dun thei dan kong om chun chu aman minron pan chawin ani chu wangin Pathian du zong ani chuan President nen thla kan lak dun thei nan ka tong trai ani ka perform zo chuan President chuan minron pana beni igitar kharon lala thalak pui che ka du ani atita a atuka chuan thalak chu President atan minron thona ama nge yin ming asign bok ani President Nathan kha ram hruai tulu tam tak ka perform sakte zinga Ahthma Spine ani voi tam tak chu ka hlotlin na te hi keima thora liu emo ka ti thina Mahse Pathian in ka ngai dan dik lo zia minron hriat tir le thin kum sang ni le pathum khan Latvia rama kum zabi som patni na asak biakin ropui taka hian Khawvel hrut chuakila ti hla hi gitarin katuma achung boruak le rimoi ri moi lutuk chuan kalunga ti leng hle a second khat lek chung e khai beni I taimak na wang liu liawa heta hian ding theini ti in chapo na ril ru kapumana chuta le thok le khata kalatum dan chu ka thei ngil ta vek maya music note cheer ka thiam box silo mulpho takin stage ka chuasan angai ta ani in cheer takin lalpa ka thilti a khan poi ka ti tak zetaniti in ngaidam ka dilta a kumsang ni le pakua a kan rammi pakhatin hun rei lo te chunga Khawvel ram sovereign countries a somko le pali to chuak vek record asiam ma kha chuan zin kulna world record a omti kalo hrengai mi alova karam tlo to lis kan ena ram pasari chau latlo lo kalo neya kum khat hun kala nei bok ane ram tin ka tlo na hian Pathian kut ka muthina entirnan North Korea hotel lian tak pakhata maktak main Pakistan parliament member mi pahni nen min in tun tira anzara chuan mu har em Pakistan visa chu ka mu theita a chu kalisa ram om chun ani to ani heiwang hian November sang ni som khan hun rei lo te chunga ram zani somli le panga sovereign countries za somko pali le dependent countries somnga le Antarctica te tlo chuak tura zin chakber ni in world record thar ka siam theita ani Delhi ka thlenin CNN news channel in minron interview masabera lukhum thank you Jesus ti inziak ka khuma Mahse sa kholam thil ani awang le an channel chu secular sa khothir bik lo anni awangin lukhum khum lo turin minti a interview chu ka nei thowa Mahse kalung a oilo hle ani achan chu Pathian nena choi moina dik tak pek kadu wang ani iswa tello chuan heng ka thilti zong
visa mu te sum te ven him na te hi ka chang thei don lo ti ka hria ane annuwa chuan lalpa nena lukhum design tharsiam turin finna kadila politics le diplomacy ti che silova isua choimoina lantir tel kadu ane ti chuan lukhuma chuan thank you Jesus I am an Indian ti zia turin Pathian in idea min pe a hei hi ram mangai na lantir na ani awangin tu po in min khap tum se min khap tu chu nam in thirna racist anni melzok dai don ani kumsom pathum chunga ramzani somnga le pasari katlot nuwa Pathian in kong thar min ko mu'a kum sang ni le sompanga khan Bangalore mi zalilen na cafe le community space chai 316 kadina Bangalore hi India rama mani intihhlum tam na bermun ti asriat ani a chuwangin college zirlai beidong le malngoi ngoi te tan he mun hi kabuat sai ani tlailam dar nga le achan ve vel ani a mi pano pang pakhat hi chai 316 a alolu ta mani intihhlum atum teuzia min hrila apa chu officer ani a Mahse ahna atangin ban ani an chungkua chu hre omna le re theina in tlakbuaka an pa fa inkara in hnialna le in remlo na atam le a nun hre om takin amang ani amalok chuan he no pang hian rel tlan lai ma azwan lua intihhlum atuma Mahse rel kong sira chuan a thu a angai tuana akom mela chuti lai tak chuan rel chu alo thlenga atlan liam le tamaya angai tuana atanga a har chu meu chuan zuan lu na chang alo hrelo ani ti ain hretchuak chia ani chuti lai tak chuan o hian chai 316 a kalro ti in ashrila chu mun chu khoya nge a om a hrelo Mahse Pathian in cafe a chuan a ron hruai thleng ta ani chumi zan la chuan chu no pang chuan isuan nena anuna hlana college azawa tuna chuan hlotling takin a omto ani kanun na ti top lova mol phona le hlawhchham na kara nung tura thutluk na ka siam kha Pathian nena lom thu ka soya chuwang chuan Vawiina Khawvel tan mal som na kaloni thei pha ta ani hei hilo hreng la ka du Pathian in a mangai che a ati danglam theilo le nun hlim na thar apek theilo khopa sual le che to hi a om lovani ti hi beni prasad hi kumtam tak Khawvel mun hranga ama chavina jinkul thina Mahse kum sang ni som parup khan zanbeni naganula nen anin leya tuna chuan annu pa in lungrual takin Bangalore rong an boldun to ani zanbeni hi chai 316 enkol na konga athopui tangkai ber ani zanbeni po hian testimony ngaihnawm le lungchiat thak tak thui tak soitur ani a testimony a soidan chuan no pangte kumsari mi ve lek ani laiin sexual abuse mi pat mei chian na konga leiluak taka khoi le pong sual atoka hei hi voi khat mai ni lovin kum engemaw zat chhunga thleng non ani ara phlak le zual na em chu ama khoi tu hi mel hriat lo ni lovin an chhungkua lam hnai tak atangin ani hei hian rilru atina zual ema soichua ngai na hrelova atuar tlok thin ani he thil thenga wang hian zanbeni nun chu a chheveka miten omle bol hlo mai ni in ein ngai thin depression na satak nein lungai na khura atluluta beni prasad ang pukin zanbeni po hian damzo lova in thria in voi tam tak intihhlum alo tum to thin ani Pathian khongai na achan nuwa a hliam te chu ti dam ani a ti chuan beni prasad nen an lovin tong ta ani beni hian anupui chanchin asoin kanupui hi mei chehuai sen tak ani a hliam te kha midang te ti dam nan a hmang tangkai ani ati thin tuna hian Bangalore an rongbol na chai 316 a hian zanbeni hian na poimo tak athoka meichia pong sual tok te le mi pat meichiat na konga hliam tuarte
abik takin akom thin ama ngein alo paltlang to ania wangin chutiang tuar tu te chuan an nelin an hnena thlamuan na an mu thin ani zanbeni chanchin hi lungchia thlak hle Mahse voina chuan hne tu ani to a hliam ser te chu midang te ta na dam na turin Pathianin a man sak to ani beni Prasad nenanin kop hi perfect match anti thin a chan pakhat chu an pani hian ke chhevek to atranga siam tharna changdun an ni wang ane kumtam tak azin kual nuwa beni chuan Khawvel hi kazin chuak vek to Mahse thil pakhat ka hmu chua chu Khawvel mun tina thalai te hi an khua a harin lungai na in atum thin ani ati zin kual mai lovin mun pakhata om chila an harasan na ngai thlak sak apoi mo zok ti a hria Bangalore chai 316 cafe lian tak chu a thut chil deuh chot to ane he cafe hi sum don na ani lova college zirlai lungai le beidong te tan in ani ber he hmuna hian thalai te an kala volunteer ten an harsat na te an lo ngai thak sak thin ani menu apo hian aman price ain ziak lova a thon emo pek thei ang pek ani mai thin ani beni hian a testimony asoi ang khan hrisel na thalo tak chuap thalo 60% cheto ru se le spine problem anei renga Vawiin thlengin a hrisel na hi ala tha chuang lo nungzang na le thok harsa a hun man chang alanga hle Mahse ama nge yana soidan chuan ni tin hian Pathian khongai na awang chawa nungdam le rongbol thei kani ati thin anadna te hi adam wang nilovin anadna te kara Pathian a che tlat thin awangin arongbol na achawsan ngai lo tunlai Khawvel changkan na milin beni hian online mentorship akalpuina sahle Zoom le social media mangin Khawvel mun hrang a thalai te kom thin Mizoram le Northeast India tangpo in thalai tam takin Bangalore a cafe hi an tlo thina an ni chu komin fuina thu a hril thin ane a record siam fastest to travel to every nation Ramzan hi somli panga kumruk chung le katlo chuak record kha tu man an la khum lo ni in alanga Mahse tu na chuan record siam lam ni to lovin mi hring nun siam that lama aril ru zong a peto ane beni Prasad chu tu na chuan khwalzin ming thang ani to lova thalai te pa le hruai tu mentor and father figure ani to zok Bangalore anu puinen thalai te nun chan him na an thok mek ane beni Prasad hian Mizoram hi tum khat chau ni lovin voi engemaw za taron tlo to Mizoram hi nuam ati hle ane